ole hei tu ta hianin Ialong park kan kal dona chuanin motor pahnihin kan kala kan hmaa sawn u Alexa te nupa le an uite pahnih le kanau an chuang ve mek boka chuan motor pahnin te an kan kala kei ni lam hi kan tirkau kan missionary ten kan kal ve boka chuan an ni chuan ka ten hian kei kanu ne kan kal ve boka chuan Ialong park kan kal dona ni kung po hi moi em a amun po nuam tura ngai la kan khaze la ma chuan kan thing khu ta uite lo lang khu an uite chu ni fing ema tian an le na tian an shoi ve china pa lo ni fi bi in ya te lam le la ma kwan in da ka ti kan no man ti ni Day po na kog na sa may nuamatina. So nanto a kente toni kan thleng ta chuanin hei mun chu ni a chuan kan lutran meka chuan ka mak a khuan kanu kal ve me boka chuanin kan ma sawn no tei le rozi le no te an kal boka chuanin le lo mi kan zo do na ni yan cái số video này là sẽ vàng ha anh sắp lại thì là thì anh leilon kan rapta leilon hirin tlak tora ngai la
sim thut mai se den ngatang chuanin thli tam hle mai ka thil khai hi kan thil ei tur ania ka khai lo chuan ei tur kan nei don se lova chuwangin tian ka khaya ka kalna pia Tian in nga ve din te ngai china ni hi sa me ma mi le lo na hi mai che ve polang chu dit thaila adin ve de ba chuwangin kan ak te ta chuan hi Pablo ani boka ai Pablo la hi laughing ka bula karwalin local ve se na thu te hi oya henu hian a lawm me ma Pablo khu lam te po khu nom em a mi an tama mi puin an tlo ve na sa em chuan kanin nga khom ve le zeu zeu boka khu nau te tian khum ko lai vel ko moi em an cheng ani khu motor po khu an local bel zel ani ti khan se khwa lumatun hun lai takhi chuanin kolum lai ania chuwangin tui chen po anum hun lai takania korlum hak lu tuk na ngai lo ang khania an lo ve ve chena so korpol ha so angai nia kan evangelist nu pui ania chuan kor ukha so kanu nia chuan so an hlau em ani phone ka keng vel te kha eng tingi lak ngama minon te an hlau le tu ka chuan moi le tuk ei kanu poi nu amati em ani akhi sang reng mai ni vein choi kalan la thala tuk lo zo ka kalan that deu ni pe chuan kho la ya khwanin motoran khat vek zela helai mun hi nge tlo a hlo em a mi pon kalna sa thei em an bor na sa ve thei em so lai vela te sonin no pang in fiam na tul pashit ang che te khanda nuam ro le to moi le mai sakor chung chuan da tur te po ma so da so sakor te pon changa sakor chuan man so som nga nya ta ve khat son kwala an putin an kalpui zel sonin sakor chung chuan tur te chan long leng te po ma anom ve ro ma mun te chanai nawi kanya felania nawi poi kan lang deu chen mai ni tia min local ve han leilon e ache thaya chuwangin thalak te po hi duangin afia le tuk lo mai thaya a facebook zuk mai thaya chan chang tia local hianin aron che thina
thala tu tan po vai tlak thin ani chuan hi buara nia an thiam topi tiang tina chang ten sha avarin an tia jan an da thupa thalak nan te pomoi ve reu to amun hi thalak nan chuan du thu sam ania a hun lai tak ania chan chu tunanga hian nim te hring tha a thalak nan chuan in du thu sam ani mawi em ani khua tha boka vo in ni hi kiki ma dari nia lang veleh lokro se kin se la te la lung len thlak to na eng te hi tia an da that ve na na te kan tia kan edit khom ve mai mai ni hi chum te hi moi hle me video hi kanu la kania ala phe video ka ala che zuk zuk mai ni sa em ta hianin mail te hi nge adik lu tuk lawa mai ro chu poi em chang lawang video la ka dan thiam the hara cái mà này học cần vay này ta cần tầm vóc xuống là va mai rồi cho tiền cậu sản hậu cần đi về được mai rồi mấy cậu sản liếm tiền cần ôm mà cho vàng in cần cậu sản hậu cần cල් về này cái thil khai poi cần ai hara le to ka khai ko har rang mai ni hi ui hi Pablo le Phoebe an nia an fel em ani chuan hei hetah hianin pher kan pha a chuan ni salut tuka kan in sun le don ani
He motherly. Nama tileni. Ano amem? Nó nứt tục ui sót lại sót sạc rộm. Sa ta chu sakorom ni chu. Chuan tuna hian tui kan dayang. Tui ka dai ve thunga nga. Chuan zate kan pelte te patanga. Masa hu chung chuan ka ho pe big silava. Wangin pelpot donani. Kurfual hang nen chuan buai thlak le tuka. Thi tam boxia. Tui te hi vot tra me ma. An dai che an ke te hik pik chai. Hi bai te mer thania. De si. Tuna hian bongin tui hin kan dona. Chuan an kan lai kan en dona ni. Tui hi khau ang renga. Kan har ve deu ni. Ai nau te te no ma. Anau te te hoi chu an pilang.
kal thadu lo ten oma seti danan thiam em nin pu te han nge kanula hi nuwa matisia ki no te pakhat ki apil lek lek ani khi alen don bong tui kan la mulo tan an mo nom em ni hei uite kana lo tum ve ringa ta atla alen wang mai ni sen chan chuak le thei ta wang ti suan a khau le ni kan kai ta chuan kini po hei lo tlai lam deuh to kanom rei ve hle mai kwa po thim ve tret to chan kan ho ve me ka kan ho lam ani ve to ni chan hei Pablo le Phoebe pon an chung ten nga ka khu ta khon an lo kal ve me ka ko ta khu rozi lo kala an mo ve le tianin an let ve me ya an fing khop mai